Aw kan ding mai anga kan inti thu mai anga lawk a na helai ah hun rei lo te kan hmang anga hei kan member Pu Fela hi mahni atang khan a haw tawh lo a ni tih kan hre tlang a tichuan nimin lamah te a group huap angin line clear kha lo rel fel tawh a ni a kan inngai pawimawh lo lam ni lovin a lo thei ta si lova Bungthluam branch bik phei chu an inthen a ani zawng pawl leh electric line clear pawl te an awm a. Tiang chuan hun kan hmang kha a ni a, tichuan nimin tlai lamah Group YMA OB te chuan ro a rel a, naktuk atang chuan la hmuh loh zel nih chuan Group YMA huai kaihhruaina hnuaiah a ni kan member hi zawn hna kan thawk dawn nia tih kha a ni a, tichuan kan zavai ti lovin branch inchhawkin ni sela, Vainia chuan Zawlpui branch leh Thinghlun branch leh branch te nen Bungthuam branch kaihhruaina in kan tih kha a ni a, amaherawh chu ro dang kan han nei leh Kanhmun branch tel se tih a ni a, information pawh in pek chhuah vek tawh a ni a, thenkhat chu an inbuatsaih tawh a, chutih mek lai chuan khu lamah Langkaihah ruang len hriat a ni ta a. Kanhmun branch a mite khulai zuk kalin an min rawn phone vat a, Rangavati atangin hei Kanhmun branch yma president a au dawn tep a, ih thil lama zawng tura chho tur khan tichuan ani pawh chuan ro dang kan han nei leh ta a ni nen chuan a rang a rangin kan han tlan a, a hriat tir theih ang ang kan inhriat tir a, an tlan thla a tichuan YCA. Manikpur lama Young Chawhmeh Association lam hruaitute kan inhriat tir a, hei an nin hma min lo lak pui zel a, keini zel zari kan thleng thla a, tichuan an YCA member zinga tlangval fel takin khulai kaiah khan a lo man ding ta a, tichuan khulaia kan Manikpawna kan Mizo hnahthlak te YCA te a bik takin. Hetiang harsana kan tawh hian lui lam thilah pawh an tangkai hle mai a, an fel hle mai a, kan Kristian pui kan Mizo pui te an ni a, an nin kawng engkimah hma min hruai sak a, tun tum pawh hi kan awlsam phah a ni zel a, an YCM hruaitu an headman ni bawk, VDP a an president ni bawk. Kaihhruaina hnuaiah kan awm a, an OC te pawh an phone zung zung a, tiang chuan post mortem ngai lovin felfai takin an lo ti thei a, a lo awm hle mai a, an chungah Langkaih Group yma ang pawhin lawmthu kan sawi ni sela, chumi piah lamah ruang kan hmu thlengin hei min rawn zui ta zel mai a, engpawh ni se an headman an hotu pa ber kha khawiin min din sak sela, lo hre ve reng reng ila aw midang ho. Khulai Manikbawn YCA vel te lo zui chho ho kha kawngaihin kan awm hmun atang khan lo ding ila ban te an phar vel ila aw a lawm awm e aw he lama te hi kan tui hal an hlau va tui sik te tui thianghlim te an lo sem char char a tin khulai vai ram a ni tawh a ah kalkawng dan tur te zawng zawng ah an in engkim min kaihruai a. An chungah hian Group yma hming pawhin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tin, chutih rual chuan hei thinghlun lam te pawh an rawn thleng thla teuh mai a, an VC te pawh ka hmu a, tin kan hmun lam VC ho te pawh an kim deuhin kan hria a, tunlaiah. NR kan ti a, kan buai lai a ni a, chung te zawng zawng pawh chu tlan sanin he kan ruang lamah hian a rawn tla thla vek a, a ropui kan ti hle mai a, an ni zarah a thlamuan thlak thin a, kan VC te an fel hle hlawm hle mai, an chungah pawh lawmthu kan sawi ni sela group yma angin tin chumi piah lamah Bungthuam atang te leh hei Zawlnuam lama thinglai hma kan hotute kan hruaituten hmel te a rawn lang vat vat zel a, tin hei ka hma khi Damchera lama kan YCA lam hruaitute an nia ban an phar ve reng reng sel a, aw heng te pawh hi an tangkai vek a ni, kan Mizo hnahthla te Tripura side a ni emaw Assam side a ni emaw harsatna manganna kan tawn piang a. Kan tihbuai thin leh min lo tanpuitu te an ni a, an chungah Group yma point lawmthu kan sawi ni sela a tha ang e. Tichuan hetiang hian kan kal zel anga ih Eikanhmun Branch yma an President nge thusawi turin kan sawm ang a, chumi zawh chuan Bungthuam lam Branch yma leh Pufela chhungte lam atangin sawi duh an neih chuan an sawi bawk ang a. Tichuan, theitui an siam a, kan hmun rawn siam an la peih chiah lo va, chungte chu kan inho tur a ngai la, nakin kan inpeih fel a, upa zel an hmu chhuak a ni. Hei helai chu min khar sak mai dawn a ni. Tiang chuan hun hman kan tum ang a, a kar lakah i sawi mai ruang hi hei Lalhriatpuia Pu Lalhruaitluanga Pu Gopala kan tih thin khami fapa khan a hmun atangin an in thlengin a chunga ka tih theih tawk a ni a ti a, hei an motor hian midang ka hlan dawn lo ka phur dawn a ti tlat a, a lawmawm a, a inpekna ropui a, ama motor ah hian ruang hi kan phur dawn a ni hmel e tih kha kan sawi ni se tha nge, Lehkha hnung branch yma te. Bungthuam lam kha sawm hmasa mai ang aw Bungthuam lam kha ram hnai deuh em aw an uai mai aw. Le ka hming chu Lalnunpuia a ni a. Uaimea khian Branch Uaime Vice President in ka awm ve a, tin neh chhungkua neh han kawp nghal mai rem chuan ka hria a, chhungkaw lam atangin lawm thusawi te pawh kha han neih la an ti a, Lalnunfela neh hian aw Lalnunfela nen hian innuphal kan ni a, nupui te unau kan ni a, chulai chu kan tarlang hmasa ang a, chhungkaw aiawhin han sawi hmasak tan duh a, nia hei ni 27 zing khan zing chhuak a rawn haw ta lo dar anga vel khan chhuak a, a tuk dangah pawh hian chhuak hma thei khawp mai a, zing tho a eirawng mai te a nuntu eirawng bawl a mei nuntu ber chhungkua a ni a. Ni 27 zing khan tih dan thin pangai angin a tho hma khawp mai a, tichuan ah mamawh te lamin an chhuak a, chu chu rawn let leh ta mai lovin ah chhungte pawh chuan ah ngaih tha mai lovin ah an a rawn haw leh mai tura ngaihna te an han nei a, marawh chu. A thiannu nupui tlai lam rawn haw fe hawiin pa awmna ten an zawt a, chian mai loh vangin chhungkhat laina te chu kan han phone kual a, kan chanchin te kan han ngaichang deuh a, khawchhungah a thian rual te pawh kan han zawt kual a, mahni chanchin han hre hnai vai mai kha kan hre ta tlat lo mai a, chu chuan kan ngaih te a ti tha lo a, chuan tlai dar ruk dar sarih chho vel khan chhungkuain kan han zawng kual a. Amah pawh lo che sual thei a ni a, kan ti a. Ah, lui kam te leh in leh a chheh vel te leh khaw chhung te pawh thei ang angin kan han zawng kual nghal char char a. Amaherawh chu amah han hmuh thei mai na tur leh a hnu hma leh a chanchin han hre thei mai kha kan awm ta lo a ni a. An VC te nen ngaihtuahna an seng ho a, a zawn dan tur ruahmanna te an siam a. Kan ngaihthlak ang khan Langkei Group YMA-in current line clear na tlang an lo koh ni lo nia nimin kha marawh chu Branch YMA in ruahmanna fel tak a siam a, he Group YMA ruahmanna tithlawn mai bik lovin tiin. A tlem zawk kha line clear hna tlang lamah an kal ta a, tichuan a member tam zawk a thalai te leh nu leh pa te pawh an ni a. Pu Lalnfela zawng hian khawmual lamah chawhma lamin nimin chawhma lam khan an thawk chhuak a, chhim leh hmarah kan inthen a, theih ang ang ram lamah a ram kalna thin te kan han dap kual a, kan hmuh mai lo vangin kan haw khawm a, kan hruaitute leh val upa te ro han rel leh a. Lui lam hi i dap phawt mai teh ang un tia, tichuan nimin chawhnu lam khan lui lam kan han dap ve leh a, tui a tam em em mai a, duhthusam angin a indap hleih thei lo a, lo tla palh ni ta se a hun te pawh a rei thei ni vangin tiin zan lam a chan khan te pawh tlem a fan deuhin an han siam a, yma pawh an buai nghal em em mai a, Branch yma, Bungthrawm Branch yma chungah pawh lawmthu Chhungkaw aiin kan sawi duh a ni a, tin zanah khan zan khuain Venbuk lamah duty a ni a, tukin zing lamah ruahmanna ten an siam leh a, vawiin lam kal dan tur te leh engtin nge niang group yma kan hruaitute nen kan inzawn ang tih te kha ngaihtuahna kan sawi mek laiin hei kan group yma president Pu Zoramthanga hian min rawn bia a, chanchin. Helaiah ruang kan hmuh dan te ah a rawn phone a, chuan rang lamin kan insiam a, ah a nupui a nau ah te nen kan rawn chhuk thla ding kan UM president ka rawn be nghal a, ni te nen chuan rawn tlan thla thleng ve nghal a, ah zuk thleng thla kha nia ruang te kha kan han en a, amah han chianna tur awm a kan han chhinchhiah deuh te. Kan hmuh kim kim mai loh avang khan a nih lo mai engemaw tih te kan han ti deuh a marawh chu kan han belh chian chuan amah ngei a ni tih te kan han chiang a, vawinia hetiang hi tun dinhmun hi kan thleng ta a ni a, hemi chungchangah hian ka ngaihthlak ta ang khan ka hmun branch yma te Langkaih group yma te leh YCA Assam lam Manikbawn te leh Tripura te pawh a ni ang chu. Vawiin min buaipuitu zawng zawng te tin kan police te pawh a ni a, tin vawiinah min lein ata ah khawtlang mipui ah thalai te khawtlang hruaitu te khaw thenawm thlengin helai hmunah a ruang la chhuak tura rawn kal zawng zawng te chungah hian chhungkaw aiin lawmthu kan sawi duh a ni. Hebron chhuaime chu ka sawiah khan a tel nual tawh bawk a, heng zawng zawngah kan khawtlang chhiatna tualnun fela chungchangah khaw thenawm te, Branch yma, Group yma, YCA kan rawngbawlpui te inpekna zawng zawngah hian Bungthuam Branch yma aiawhin lawmthu a sawi e. Aw, nichin khan sawikim loh ka la nei a. Lui mawi lam kan khawtlang hruaitute hmel te kan hmu. Vairam thleng thlengin a nuam a ni Mizo nih te Kristian nih te a thlamuan thlak e. Kha kan police te pawh ka sawi kai a nia nia an tih tur a nih rualin an tih tur piah lam thleng hian Puma Sanga leh a thawhpui ten min thawh sak thin a, kan awlsam phah zel bawk a, a ropui thin e a lawmawm tak zet zet. A ni tih kha kan han sawi ni sela, tichuan ih ka hmun branch yma te kan sawm dawn ang a, tin anmahni chhungkhat leina hnai eng emaw sawi duh riau nei te pawh kha lo inthlahrung lo ula, chumi hma chuan hei kan chhak kawr thah ni bo kha ka hmuh loh a ni a, chungte pawh chu naktuk lamah chuan kan group hruaitu ten engtiang nge kan han inzawnpui ve ang tih erawh chu lo ngaichang ta ila, a nawlpui nge niang. Committee chin nge niang engtin nge khalai kha chu lo inkau sa taila group thenawm an ni a, an ni pawh harsatna kan tawh leh tih bawhah te langkaih tui tla zawnah te an rawn lang thin a, kan zawnpui a ngai mai thei ni tih te pawh kha kan lo tarlang nasa ni se tha nge lehkha hnun branch yma te sawm ila. Sawi nual tawh kan ngaithla nual tawh hei vawiin nia kan chanchin kan tun thlenga kan dinhmun te chu Pu Fela bo chungchangah kan chanchin te kan han hria ni min piah nilai ni kha a ni ta a zanlaiah nilai nizanah zanlaiah khan kei phei chu ka hre chauh a tichuan nimin lam line clear hna tlang te lo awm bawk si a kan nileng deuh thak a tichuan la. Nizan lam bikah keimahni branch bikah chuan lui lamah lo chah ni se an ti a, Luimawi branch nen Zanah leilawnah langkei lei ah keini kan rawn branch te chhin kan duty a zan lai kan peih thleng vel kha kan duty a kan thlangah ngawi dawh awm tho khan an sawi avangin a khutah a tang tho ang e kan hnatlang hah bawk sia hnathlawk lamah kan chhunzawm leh dawn te kan ti a tukin zing lamah. A lui lama zawng tura hnatlang tura kan in buatsaih lai leh kan au chhuah lai takin Rangamati lamah a ruang hmuh thu kha kan hre thut a tichuan in chawp leh chil takin kan tlan thla a. In buatsaihna mumal pawh nei tak tak hman loin a remchang chang te kan tlan thla a tichuan. Car hmun atangin motor remchang hmasa sa te two wheeler ten kan tlan thla a, chuti rual chuan khawlai a awm David a, helai kan yma member pakhat lo awm remchang khan YCA lampang te min lo pun sak a niin YCA hruaitu te lo biain an niin a chak takin hma min lak sak a, nakinah la indintir la thain kan hre indintir tawh emaw indintir tawh em aw that chu an niin chak takin hma lo la a, kan zu thleng thla a keini Zezeri ah kan zu chang a. A remchang lai deuh ah ama ru chu chhak lamah Manik Bawn lamah khan lo chho ro he lamah hian a awm e han tia tichuan kan tlan chho leh a. A kan rawn branch tak phei chuan ah kan zu thawh hlawk lutuk lem lo a, a YCA khan tangkai khawp a si a, kawr thah lampang te pawh kha han be pawp a, an ni pawh kha ah i theh darh lo turin a hmel chiat thlam in lo lak ula, a chhungkhat hnai vai tak tak ten kan lo en ange. Tumah hrilh darh loin an tia kan han inthawn a, amaherawh chu lai hmunah khan chhungte lam atanga proof na kha awm takah chuan Pu Fela ngei a ni tih hriain kan nem nghat a ti hian a rawn inphur chho kha a ni a. Lawmthu an sawi nual tawh a, tin kan VC lampang kan hmun lampang te an ni pawh an hnathawh lai rawn tlan sanin min rawn zui nghal a, yma kal hmasa te kan khawtlang hruaitute kan hmun te pawh an chungah lawmthu kan sawi a, rawn thleng thla nghal vat bawk a, tin Member dang dang te pawh khawchhunga mite pawh a hriat hmasa apiang an rawn tlan thla char char a, tin khawchhunga awm ten kuang an lo siam bawk a ti hian hei kuang tha tak mai min lo peihsak bawk a, helai hmunah Pu Fela ruang kan buaipui na kawngah thathawh tu te branch yma ang zawng pawhin chungah lawmthu kan han sawi a, tih theih tam lo a ti hian kan zu kal thla rawi a ti khan mi tih fel sa kan zu hlawm te pawh a tih theih awm e lehlam zawng takah chuan. He khawlaiah YCA te an hnathawh ropui hle mai. Helai thleng mai min rawn zui te pawh kha an chungah lawmthu branch aiawhin kan sawi ve bawk ni se tha awm e. Ting chuan helai hmunah hei hun chep tak karah mitthi chhungte pawn an nghak hlel viau in a rinawm a, helaiah amaherawh chu kawng helai an lo siam angin thingpui inhona leh Thu han company khat han sawina hun kha nei ni se kan tih avangin ti hian bungthuam lam pang pawn dawh thei takin ti hian min han nghak a, chungah pawh lawmthu kan sawi ti hian keini bikah chuan kan tih theih tawk chu ni mai a, he ruang kan bawisawm leh kan zu hlawmna kawnga min puitute ti mai teh ang, helai hmun thlengah min rawn buaipuitute police chungah te tul ang ang min bawh zui saktute chungah te pawn lawmthu kan sawi a tin. Lirthei thawhtute chungah pawn lawmthu kan sawi a, ruang in phurh chhoh saktu Hriatpuia chungah te pawn lawmthu kan sawi bawk a tih hian mahni motor motor phal takin a rawn thawh a, tin midang tlawmngai te pawh mahni lirtheiin an tlan zur zur a, chungah chuan tlawmngai thawk chhuak zawng zawng te chungah vawinia hian helaiah ka hmun branch te hian lawmthu chungah kan sawi tak meuh meuh a ni e. Aw khami chin kha ni mai teh se rei lo zawng nan ka lawm e. Nge chhungte lam upa lal hming thar te kha tawngkam hnih khat nei duhin kan ring a, chung zawh chuan upa zel a hmu chhuak a, kan hmun in tawngtaina min nei sak sel a, helai chu kan la tawk mai dawn e aw upa lal hming thar te a sawm ang. Ngai tawh lo maw a lo awm e le upa zel a hmu chhuak a lo sawm ang. Le mawi lo tawh lo ila tawngtai zui mai ang aw Pathian vai kun ang u. Lalpa vawiineh hian kan chunga thleng leh harsatna kan tawn te min hriatpui a, he khawvel ah hian natna leh harsatna thihna manganna hmuna cheng kan ni angin hei kan unau pa ah Pu Lalnunfela Bungthuam Harsatna chunga lo thleng a chin hriat lova khawtlang leh uaime te leh khaw thenawm ten bengvarna bengvara. Ngaihven a zawn mek a nih laiah Lalpa ruang dai mai mai tun hunah kan han in hmut chhuak kan han in chhar leh ta mai te hi pawi kan ti a, hrehawm kan ti a, vun leh nau, nupui fanau then rual tha suntu te zawng zawng tan a nasa in kan rawn dil sak a ni. Khi lama buhthuam lama u leh nau awm zawng zawng te rilru hrehawm a lo ngai chang a lo hmuak tu te an tan kan ngen nawn sak leh a, Lalpa he thihna ah hian nangmah in ropuina i lo chan a, i thlamuanna duhawm tak chu an chungah leih buak a lawm ngei theihna turin tun hunah hian an tan ka rawn ngen sak e. Vawinia he ruang sawngbawltu zawng zawng thalai rual te nu leh pa leh a department ang zawngah te police te yma group huap zawng zawng a feh chhuak te nangin he rawngbawlna pawimawh tak mai an thawhna hi a ropuia a lawmawm a, an hnenah Lalpa nangin a mal malin hei malsawmna in vur let la tih kan duhin an tan kan ngen sak e, kan kal chhoh zel turah nangin harsatna dang kan tawhna tur lakah min veng him a, ruangdai thlanmual lamah tluang tak leh Nangmah hruaina thlah liam a nih ngei theih nan nangin kaihruai awmpui turin heng hi kan Lalpa duh tak i fapa Isua Krista min kan dil a che. Amen. Carbon branch bik te kha kan chet velna hi then ngai leh rem ngai hi kan rem leh ang a, tiang chuan kal tum ila tha nge. A leng mai lo maw tian a tawlh lut thei mai ang a tawlh luh theih ka ring deuh kal tlang phawt ru.